Kovela nam tin hian thla a mihring emaw thil siam dang chung chang thon thu kan nei theuh ome tuna chuan kan pi le pu ten an lo soi thin chu adik nge ni ti lan fia theina tur video aum tatlat mai mihring te hi thla a lon masaber emaw tun hnai loka tlo tun hung ber po kan ni lo mai the Moscow Russia May kumsan hi som pakwa photographer pakhat chuan khopui chunga full moon thla la tur chuan a camera te chu arem khoma he thil a han hmu hian thla alak tum ber chu a focus hlei theilo atir bera thil dum bial pathum chuan thlammalama tak chuan anon thlok tlanga chutia an thlo liam mai ma chuan a hma ai tam chu an ron lang bel le heng thil dum thlok lai te hi kan han ti dina kan han engian hian thil chi khat om khom chu loose formation in an thlok dar tir hiat the he thil bial hi asteroid ani mai thengem nge alien spacecraft UFO zo an lo ni chuan astrophotographer van sang lama thala thin Andrew McCarthy chuan an len dan chu thalen dan atang chuan alo chu ta thalei lunga tanga orbit mel somruk chunglama an omrin ane Andrew McCarthy astrophotographer expert chuan ti hian soin he thil hian thla chu a thlo hualani chuan mel ni atanga mel thumin kara lian an ni thei ati 2 to 3 miles wide UFO an lo ni vai chuan kan chena khovel thlo hual tu lian mai spacecraft International Space Station let somli dona lian ani ti na ane Andrew chuan ti hian soi chun zomin tunge ani lo pon eng thilin nge hetiang ruang am tha mai tam tak chu siamanga lunar orbita khian da ta niang le ti na soi ane ti chuan thla thlo hual tu thil siam lian tak kha kan lo mu theu mem le UFO rualemo asteroid rualang tak mai chu nge kan thil thlir dan adik lo zo thil te tham tak kan khovel nai tu alo ni zo nge ni yang he thil thleng chung chang soi fi tur le endik na nei turin mi thiam te chu roi an ni atir bera astronomer le video effect designer Mark D Antonio chuan video chu zirchian na anei masa phota chuta athil mu chu tak chu video hi atak nge photographic trick ani lo ti chu amu chuak ane Mark D Antonio chuan he camera hi karhe chiang tak zet thla chu nai taka izum thayang I muang hian hei hi a camera a thalak dik tak chuani ye ati ani chuan oversize satellite lian tak mishing ten an siam orbita anda chu ani thei mai ngem Dr. Bob Anderson NASA geologist chuan spacecraft tam tak thla thlo hual tu hi an oma mase orbita anom na ero ainang lova chutiang bokin area khata po anom lo ati thil dang poimo omle chu astronomer zatelin zantinin thla khi endikna an nei reng thina chu wangin thil engemani maktak orbita alo langani vai chuan khovel pumshia torin an ponzar nge arin tun thlengin NASA mi Bob Anderson chuan satellite ani ala ring renga thla orbita thlok ni lovin kan khovel orbita thlok ani ring bok atir bera chuan satellite kan khovel thlo hual tu ani lo pon satellite rual kan khovel thlo hual tu ani ka ring ti in Bob chuan asoi hei hian omzia chu ani te me mai achan chu chunglama khian kan khovel thlo hual tu satellite tam tak awm wang ani Entirnan SpaceX Starlink network angte he company hian tun thlengin satellite sangkhaza sari akap chhoto a chumai chu la du tok lovin space sa satellite singkhat kap chhoturin anlain ruam han mek ane he thil chungchang hi chu ti hian ti to pani ta ni in alanga video hi ngun taka jir chian ti mai lo chu Anderson le Di Antonio te pan hi hian
satellite ne na thilinang lo tak mai chu mu an nei ane Mark D Antonio chuan ti hian soin object pani te in nai takin an oma ti chuan hlataka an thlok ta ni ati ti chuan hei hian satellite an ni theina chu an hnol ome sava kan lo en reng zok po ani mai thei bok an du emo du lo emo vana chuan an thlok kwal satli ani ati sava le an thla chuan ri ruang asiama nimasela camera sensor ami hi chuan round object thil mum asiam thong alandan bera chuan migratory birds sava mun shanshana pemkul thin kan entepo ni in alang satellite te hi chaktaka thlokin anding le thut thei lo ti kan thriata tho me video hi me thla migration hunlaya an la kania chuwangin he thil hi migrating bird sava pemkul thin ti te poin asoi theng chu ti lai vekin space a thlabula khian thil tam tak aum thuai mai thei ane NASA Artemis program chuan kumsan hi somni pali khian mi hring te chu thla a an kir le thei dan tur aruam mana chu baka Jeff Bezos le Elon Musk ten lunar base thla a chen theina tur chu siaman tumbok ane